Pu Chairman leh MPCC President leh thawhpuite, People Conference Party President leh thawhpuite, tin kan hunserh min hmansaktu Pastor Rev. Lianhmingthanga te, Vawinia ram leh hnam humhimna tur atana he hun rawn hmangtu zawng zawng te chibai ka buk a che u. Programme sheet ka nen a, ka hun hi van neih thlak khawp mai a, ka hmaah hun serh hmangtuin thui tak a sawi tawh a, tin MPCC lam atang te, PC party atang tein kan ngaithla tawh a, ka hnungah hian thusawi ngaihnawm leh fiah zawk tur ka la ngaithla leh dawn a, chuvang chuan a inkarah ka awm a, ka duh duh ka sawi thei dawn hi ka lawm khawp mai. A then lai chu pulpit tlang a sawi tlak a nia nga, A then lai chu ngaihthlak hleuhawm deuh te pawh ni maithei ni. Amaherawh chu thudik ka sawi duh a. Hmasa bera kan sawi duh chu thu hmahruaiah thu tam tak ka sawi dawn lo avangin kan ramah hian election dawn hian hrilh lawktu an lo inlar thin a. Bible-a hrilh lawktu kan hmuh te ho, Isaia te, Ezekiela te, Daniela te ho chuan an thu an hrilh lawk a inkalh ngai lo va, an dawnna hi mi pakhat a nih thin vang a ni. Kan ramah erawh chuan a mihring chu dang mah se a dawngtu hi inang awm tak, a hrilhtu hi inang awm tak a ni a, a hrilhtu hian dang an tam ta lutuk a, chung lama mi nge nia Sir lehlam a mi pawh hriat loh. Kan thupuan hi Kristian ram atan chuan ngaihthlak hreawm tak tak a awm, rinhlelh awm a awm a. Biakin a kan inkhawmpui ngei te thusawi pawh hi a rinhlelh awm. Kristian kan ni si a. Chu chu kan ngaihtuah ngai a, kan thu leh hla lo ngaithlatute pawhin lo ngaihtuah ve ula. Lal Isua Krista a piang dawn tih kum 304 vel liam ta ah Isaia ten an puang a. A thih hnu fe ah kum za tam tak hnuah Isua lo piang a. Nula thianghlim pakhat a rai ang a tia a rai mai ni. Keini erawh chu kan thuhrilh lawk erawh hi chu Election result kan puan hnuah hian a puangtu pawh hi an bo daih zel a. A dik lo. Kan Kristian hi in en let a ngai a ni. Khawngaih an awm kan hre lo. Tin, Zoram Nationalist Party kan ni a. Tun hma khan symbol tih dik, inlarna tih dik tum angin miin min hmu a. Tlang a ni chhuak Kan thlir a, kan duh em em a. Mahse Kerala ah khuan an lo awm ve reng avangin Election Commission of India khan a rem ti ta lo a. Tunah chuan football nge a nih ni pawh in hre rang thei ta lo a. Mahse kan hmang lak lawh a ni. Inlana tih dik tuma ram hruai tum hi a tha lo. Mite hrilh lawk lo rah dik ṭalh tum tur a ni lo va, a hunah chuan Mari a rai mai a ni. A hunah chuan buaina a lo thleng mai a ni. Chanchinbu mi ka ni ṭhin a, kha ni ching khan a huaisen an tia, nia dik nia ka hriat chuan zel a luh hi ka hreh vak lo a. Pu KL Lianan, Dam chhung lung in na lung in tanna khawp Mizoramah thu ziah tur i hre chuang lo ang. Dik nia hriat chu ziak pawp rawh ti thin a. Zoni eng editor nen khanin thu buai pawh kan ngah thin reng a ni kha. Keimahni leh keimahni ka inbel kual vak vak a. Dik nia ka hriat hi chu ka ziak mai zel a. Congress in sawrkhar lai pawh khan ka ziak mai zel a, a nangmahni kher pawh kha ka ziak chuang lo. Politics ah hian ngaihdan a inang lo va, Vawini ah ZNP kan din thar lehna chhan pawh hi. Kan ngaihdan a inang lo a ni. Ngaihdan a inan loh chuan a dik thei lo, awm ho a har. Amaherawhchu ram hruaina tur atana thil tha tihna kawngah erawh chuan a ram leh a hnam, a sakhua a himna tur a nih chuan party policy dah tha a, Vainia kan inhmuhkhawmna ang chi ah kan ram kan hnam a dam theihna turah erawh chuan kan inlungrual a ngai. Manipur-a kan unaute dinhmun kan hria a, harsatna an tawhnaah chuan kan inlungrual, kan tawng erawh a lo inang lo deuh maithei. Amaherawhchu kan hma thil lo awm, kan hmachhawn tur, kan dam khawchhuahna tur a nih chuan inlungrual lo pawh kan inlungrual mai tur a ni tih kha kan thum a hruai duh a. Tichuan chanchinbu-ah khan zawl chungchang thu kha kan sawi a, in lo ngaihtuah ve ngai em? Ka thum a hruai anga thut engemaw deuh kha chu tawp lamah point tlem tein ka sawi duh a. Sangkhat kum 25 vel liam taah khan Chanchinbu lama kan active em em lai khan chawlhmunah zpm leader ni ta Pu Duhawmeina, Zoni Eng editor Pu R Raltawna fam min chansan ta a, kan leng dun a Pathian hi chawhnuah. Chutah chuan Assam Tribune nge nia Hindustan Time ka hre chiah tawh lo va, a khawi emaw zawk zawk chu niang. A rawn chep thlak hi mi rawn pe a, hei hi lo en la, lo ngaihtuah teh u a ti a, chanchinbu ah ka ziak. Chutah a thuziak pakhat astrologer horoscope kan tih vel siam thintu hrilh lawkna India ramah bjp in Party mala chak taka rorelna a lek kawh hunah India hi phel sarihah a la phel ang tih zawng te hi a lo inziak a. Nimin lamah ka file ka en let a, ka hmu mai lo a, ka hmanhmawh deuh bawk nen. Chu chu chanchinbuah hian ka ziak a. Hun lo kal zel hi ka thlir a, inthlir a, ka hma lamah pawh khan an sawi a. Tichuan tunah chuan lo thleng dik vel mek zel niin a lang a. Amaherawh chu kha kha inghah nan hmang rawh u ka ti lo va, thil erawh hi chu a lo dik ve mai. Zawlnei der thu erawh hi chu a sirah hian a peng a peng a, a tham ral thin. Amaherawh chu kan Pathian thu erawh chu a dik reng dawn. Khawvelah hian ringtuten tih duh dan kan tuar anga Engemaw hi chu a lo thleng dawn, a hmanrua tur chu India ramah chuan ka hma khan an sawi tawh a, bjp lo chu a dang an awm vakin a lang lo. Pahnih lehna chuan kan hmaah hian Kristian Mizoram ina Kan lo invenna tur a awm a. Rulin mi a dawlh chuan a len dan a zirin an lu lam atangin a dawlh thin. Eden bawhchhiatna khan rulin a thlem a, chu rul chu saphai a nih leh nih loh kan hre lo a, Rul chu ni ngei mai. Huan lai taka theirah hi ei tur a ni lo a ti e lo maw a ti a. Ti lo ve. A vai hian kan ei thei a, a lai mera chu a tawh pawi tawk tur a ni lo min ti e ti nih kha. Genesis ah khan. Rul khan eng nge sawi kha? Ti lo ve. I ei chuan A chhia leh tha i lo hria ang a, i lo fing var dawn a ni, a ti a. Kan hnam, kan kan ram, kan sakhua, kan leilung zawng zawng a damna tur leh a dam lohna tur hi kan hmelma Setanana a hmanrua tur chu midang vak an awm lo. Bjp a niang. A chhan chu A lu atangin min dawlh a tum lo. Ram hruaitu nih tum te, enge a hma theh? Sum. Tute nge lo dawr thin an awm a mi? Dik lo taka he ramah Kristian te ramah rorelna tur atana hmatheh dik lo it awm tak, Eden huan lai taka it awm tak kha kan ram tan chuan sum hi ni mai. Chu sum chu it tu kan awm a nih chuan eng ang sawrkharna pawh chang mai la, bjp thil tum chawi lenna leh an tih tur tih hlawhtlin tumna tura kan hmalakna a ni mai. A, anni tan chuan an zawl nei kan ni mai. Chu chu vawinia hian ka sawi duh a, ka thian politics-a ka lo lungrualpui thin te nen hian vawinia he dawhkanah hian awm ho ila thu rawn sawi ve se ka duh viau a, mahse kan banner an en a, An ngam lo em an chu le? Ka ti a ni. Kei chu ka ngam. ZNP ka nia. ZPM note emaw min ti a, kan ni deuh rauh thin. Mahse kan ni tawh lo. Kan ngaihdan in ang lo. Ka puak keh pup dawn em chu tih te hi ka ngaihtuah thin a. Thil hi Pu Ruata hian PC President hian Sawi vek rawh tia 2021 khan press statement tur hi phek sawm ka ziak tawh a. Thil zawng zawng kan hria a, inlungrualna hruaitu pakhata inlungrual tlana atang lo hi chuan sawrkharna siam hi a har thin a. Policy ah pawh hian an sawi thin ila, Congress chuan NLUP in sawi chuan A hun lai kan Chief Minister in chawimawi luai luai a, Cabinet Minister ho leh mla in keini policy kan lo va vaipui ve, kut hnathawktute thlai rah lei sak tih chu kan pu hlui lo chuan an sawi thiam tlat lo, a buaithlak. ZNP kha chu kan lungrual asin, kan sawi thei vek. Zoram dung leh vangah hian pu ber hnung kan lo zui nasa a, mahse tunah chuan kan sawi thiam tlat lo. Phuahchawp rilruina a vei, ram tana a vei tak tak ni lova mi it tura Eden huan lai taka theirah it awm tak anga va siam chawp hi chuan a siamtu pawh hian an sawi fiah thiam chuang lo. Mak deuh a nia. A tawp berah tana tlangkawm nana kan sawi duh chu in mawng zawm hi a tha lo. Nupa pawh hian pa ber in mawng zawm dang a neih chuan a tawp a lang chhuak tho tho. Nupa kara inthenna awm tho tho, nu ber pawh a ni tho. Chuvang chuan Parliament-ah hmanni-ah an sawi a, Aizawl-ah an lo hawng a, enge kan sawi? Thusawi ka dil a an phal lo. Thusawi dil a phal lo, rem leh rem lo chung chung pawh din tum chuang lo. Chhuan lam a tling em tih hi ka ngaihtuah a ni. Mahni a Pu Lalnunmawia Chuango thusawi kha ka lo ngaithla a dik chiah. Keini la ka ding tho ang. Ram leh hnam tana himna tur a nih dawn phawt chuan kan mic chu off mahse din tho tho tur. Mahse an ding lo. Helaiah chuan ding duh lo awm em emin kan ngaithla leh a, a mil a inmil lo. Chuan pulpit tlangah thu kan sawi thin a, kan pulpit thusawi leh pulpit tlang kan thusawi leh mipui hma ram hruaina tur atana kan thusawi hi inmil rawh se. Kan nun nen te pawh hian inmil rawh se. Milim ho an lam an lam a bazar ah buh buh ban an an va zuar a, buh pui nen an lo va chawhpawlh leh an ti ang mai mai a. In nilai zan leh Pathian ni zan inkar a kan inkhawm piah lama Ram tana kan rawngbawlna kawngah hian kan nun hi pulpit a mi nen khan inmil sela, kan thusawi nen hian inmil rawh se. Ram leh hnam a dam lo chuan eng ang pawn lam nasa mai la kan dam chuang lo vang. Kan thi tho ang. Kan leilung hi tribal area kan nihna te hi min paihsak a, an duh ber chu leilung chauh hi ni. A mihring hi min mamawh vak lo. Bjp hian. Chuvang chuan Vawini a lo kal leh kan thu ngaithlatute zawng zawng. In inah Holy Bible a awm a. He ram leh hnam damna tur hian i thlarau lam nun ram chawi liantu leh chawi nungtu i chhiar khan i thlarau nun tichhetu tur chu politics ah hian a awm tlat a ni. Kan ram hruaina kawngah hian a awm tlat a ni. Engpawh ni se, vawinia he hun rawn hmang tura lo kal zawng zawng te lungrual takin kan ram kan hnam a dam khaw chhuah theihna tur atana theihtawp chhuah ila. ZNP khan Chakna ni loin thil tih theihna ni loin ka thlarau zawkin le kan ti a, kan sawi thin a, kan sawi thin tun thlenga la sawi ve zel te hi he hmunah hian lo tel turin, he forum ah hian lo tel ve turin kan sawm cheu a, in lo tel ngam lo a nih chuan ram leh hnam in lakah hian a him famkim lo a niang tih kha ka ring a ni. Ram chu Lalpa ta a ni a. Theihtawpin i bei ang u. Manipur-a kan unaute kan sawi kan sawi leh lawk, ka la sawi rei lo bawk a. Manipur-a kan unaute kan sawi a, press conference kan nei ngam lo tam tak chuan. Public hmaah kan thusawiah kan sawi ngam lo party thenkhat chuan. A tak takah chuan an sawi ngam miah lo. Party kan buai a. Insawifiah turin press conference pawh zpm ah khan kan nei ngam lo a, ka lungawi lo thin a. Thil kan vei chuan kan sawifiah ngam tur a ni. Manipur-a kan unaute harsatna telephone ten ka dawng ve thin a, kan naute frontline ah an awm a. An harsatna kan hria, mi zawng zawngin in hria ang. Mahse, an thlavang hauh tur hian aw kan chhuah tlem party thenkhat hi chu Pathian leh kan ram tan kan ti chuan he hmunah hian Hindu va a lo len zel lohna turin i thawk ho ang u tih hi ka rawn sawm cheu a ni e. Ka lawm e. Pu H. Lalrinmawia, President ZNP chungah lawmthu kan sawi a, in dawh thei a, mi lo la nghak hram hram a, kan ngaih pawimawh em em, infuihna thu pawimawh tak mai a tawp berna tur atana kan ngaithla leh ang a. MPCC President Pu Lalsawta hnen atangin kan ngaithla ve leh thung ang a, a lo inbuatsaih chhungin President Pu Sawta hi kum 1946 March ni 21 khan a lo piang a, pa hming hi Pu Bawichhuaka Khiangte a ni a, tin zirna lamah hian MA Public Administration a ni a, LLB a ni bawk a, tin Post Graduate in Cyber Law a ni bawk a ni. Tiang anga thiamna sang tak mai hotute kan han nei hi kan chhuang a, keini te pawh kan inchhuang ru veng veng a ni. Awle, kum 1987 a Congress Party ah a lut a, kum 1993 Kuariat ah mla Aizawl South Chu a ni a, kum 2008 2013 chhungin Education Minister Aizawl East Chu a ni a, kum 2013 2018 chhungin Finance Minister Aizawl East Chu a ni bawk a ni. January sang January ni 17 2027 2022 atanga vawiin ni thleng hianin MPCC President nihna ha chelh mek a ni. President Pu Sawta kan sawm ve leh nghal e.